Aw le, Zoram mipui au aw thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Mnf ho in dawt hal program an neih thawm kan lo hria a, a ropui khawp mai. Chhe chhawnga te vai dawr an sawi kha mi in ang min ti si lawng maw? Sorkar hmasa sorkar tirh chapchar kutah khan kan pu rama khan AR Lammual hi reilo te ah kan ta a ni dawn ta a ti a, Kut kan beng hluah hluah kha a ni a, mahse tun thlengin Assam Rifle in an la thut hmuk si. Traffic jam awm lohna khawpui kan siam ang, kawng chhawng kan siam ang tiin a ban phunna tur kawkin Vaivakawn kawng peng thuamah kan pu phar kual lai te kha mitthla a lo lang a, tunah chu chu hmuh tur a awm bik si lo. A dam lo apiang te hman tur cheng nuai hnih kan dah sak a ni tih te kha sawi a awmin ka hria. Mahse chu pawh chu a tak hmuh tur a awm bik chuang lo. A dang chu sawi lo mai ila. Mahni fihlim bik si lohna midang va charge turin huaisen a har duh thin. Chutiang karah mnf te chuan dawthal programme an hmang hmiah mai a ni a. An mahni hi a kang hlum hmasa sa an tang mai ang tih te pawh a hlauhawm hlel lo ve. By El Thlir Vela. Pu Editor chibai le, mipui au aw vul zel rawh se. Keimahnin kan tuar dawn lo chuan dikna kan duh a, mi dik lo kan ngai thei lo va, ring tak takin kan au thin. Chutih rualin keimahni ngeiin kan tuar dawn nia a lan chuan tlem a dik lo zawk deuh hleka kal chu kan thlang zawk leh tho thin si a, dikna chu kan ngai thei lo leh mai thin. Kan sorkarin dik taka thil kalpui han tum tak tak meuh chuan tuar phak lo tura inngaite pawhin an lo tuar phak dawn ta si a, kan chhungkua a rawn nghawng pha ve dawn ta si a, dik lo zawk leh fel lo zawk kha fakin a dik zawk leh tha zawk chu sawiselin kan au ta nuai nuai mai a va ang thin e. Mizo mipui rilru hruaisuala awm laklawh tawh te hi tuna kan sorkar hian min her dik sak leh mawlh teh se. By Triple S. Aizawl leh Lunglei chauh hi Mizoram a ni ange aw. Kan kalphung thar hian district dang leh kan thingtlang khua a sorkar hnathawk te office hun hi a va siam mumal har ta vel e. Office leh school thenkhat han dawr kual vel hian zing dar kua a biak leh dawr theih an la tlem khawp mai. Thenkhat te lah chhunah pawh tlaiah pawh hmuh tur mumal an awm hek lo. Kan ina nu pakhat leh a fapa school naupang zing dar kua lo chawl chu kan kawmthlang mai hi an school chu a ni a. E, school tan a hun tawh a ni lawm ni? In va la muang ve tia kan zawh chuan an hotute an la kal lovang, an tlai thei thin lutuk tiin min chhang a. Kei chuan a va mak ve. Kalphung thar hian Aizawl tih loh district dang leh thingtlang khua a office leh school te hi a la luh chilh lo emawni le ka lo ti nghe nghe nih kha. Kalphung thar hun vawn dik leh rule of law hian Zoram district zawng zawng leh thingtlang khaw tina office leh school te hi han luh chilh vek tawh se kan va ti ve leh aw. Si Chawngthanzama. Tunlai chu mnf leh Congress ho hi an phur thar riau mai. Media hmangin zpm chu kawng hrang hrangin beihna an zawng a, anni party pahnih hi kum 35 chuang an lo inlal chhawk tawh a, dik lo takin Zoram an lo kaihruai rei tawh lutuk a, Pu Dua tan pawh awlsam taka Zoram kaihhruai that hi chu thil harsa tur tak a nih pawh hi rinawm. Tunah rih hi chuan a la rei lo lulai em mai a, Kum nga te han Chief Minister ve phawt se la, rorelna fawng lo vuan tawhtu mnf leh Congress te nen kum nga chhunga Zoram tana an hmalakna kan la khai khin ang a, chung atang chuan mipui ten inthlan leh huna kan vote thlakna tur thutlukna kan la siam ang chu. Bai Liana kut hnathawka eizawng thingtlang pa. Fuihna, zpm mla leh Minister te u, Opposition party pahnih mnf leh Congress ten media hmanga an beihna zozai cheu hi in lo hmu ve thin ngei ang a, heng thil avang hian in rilru ti hnual lo ula, huaisen takin sorkar in kaihhruaina kawngah leh ram tana tha tur nia in hmalakna ah Pathian rawn chung zelin kal hmiah hmiah ang che u. Heng party pahnih te hi chu politics tenawm tak hmanga Zoram mipui min bum thin tu te an ni a. An politics kalpui dan zu hriatthiampui tan chuan thil mak pawh a ni lo ve. Thu dik chan ve leh dawt hmang thiam riau party kha an ni miau a. Politics tuinu hian a lo chiah pil rei tawh lutuk a, a nah hlen ta nih ber hi. A fing deuh leh thil nihna dik tak hre chiang ho an party hruaitute an ngawih tlat laiin an kit duh duh an tirh kual theih ho lah hi media theihtawp chhuahin zpm sorkar tihchhiat tum leh Mipui rilru hruai kawia lalna leh thuneihna la chan leh beiseiin an bauh chuah chuah a, mipui lam erawhin kan lo nuih ru ver ver tawh zawk a. Tunah chuan IAS val meuh pawh a fing vak lo nge? A thusawi ve te hi pawl thum pawh pass lo hian kan lo nuih tet tet tawh a nia. Politics rui tur hian IAS nih kher a ngai lo va, graduate val leh journalist nih kher pawh a ngai lo. Primary school zir chhuak lo tan pawh a ruih theih tih te hi lo hre ve teh se. Heng an thiamna leh finna hmang hian tawngkam felfai tak takin au au mah sela, politics an rui tih hi mipui hian kan hre tawh a. Miin rui chunga thu a sawi chiam tawh chuan eng atan mah kan ngai lo va, fiamthu thawh nan te kan hmang mai mai thin a nih kha. Thil ruih kan neih tawh chuan kan fimkhur seng tawh lo va, bengchheng kan siam hlut thin. Chutiang chiah chu Congress tawh tawrawt Pu Nunmawia Chuango IAS leh Pu J Sawma te hi an ni e. Mipui harhfim kar ho hi chuan rui chunga thusawi hi chu engte ualah kan ngai ve lem lo ve. Mahse thil pawi tak pakhat chu politics ruih hi chu zu rih ai hian a daih rei a, dam chunga daih bik tlat. Chuvangin Zoram mipui leh he channel lo thlir a, lo ngaithlatu zawng zawng te politics rui ve lo turin kan insawm tak meuh meuh a ni e. Emmanuela pa. Pu Editor ka lo au ve leh lawk aw. Mnf te hian dawt an hal a nih rau rau chuan heng dawt muhlum, mipui bumna te hi an hal tel ngei turah ka ngai. Chung dawt muhlum te chu pakhatna, nuai thum sem tur ti zeta sem leh si lova mipui bumna, pahnihna, a damlo apiang tan cheng nuai hnih zel kan dah tia sawi a, dah tak tak si lova mipui bumna. Pathumna, Traffic zam awm lohna khawpui siam tur anga insawi a, siam thei tak tak si lova mipui bumna. Palina, Ramri chinfel dan thuruk hria nia insawi a, hre tak tak si lova mipui bumna. Pangana, Mau chin that zia, IAS hna bansan duhna tur khawp hial nia sawi a mipui bumna. Parukna, Mizoram chu Switzerland of the East ang tura siam thei nia insawi a, thei leh si lova mipui bumna. Pasarihna, Kan ram chu kum thum chhunga ei leh bar a intodelh tir thei nia insawi a, thei leh si lova mipui bumna. Pariatna, Kan sorkar atanga kum ngaah vai buhfai kan ei tawh lovang tia mipui bumna. Pakuana, Nuai thum chu engtin nge maw an sem thei ang le tih te chu a mual thlak lutuk. Keini chuan a tih dan kan hria ti a, hre tak tak chuang si lova mipui bumna, sawmna. Kan ram chu khawizu leh hnute tui luanna rama siam thei turna insawi a, thei leh si lo mipui bumna. Sawm pakhatna, Kawng chhawng siam thei tur nia insawi a, siam leh si lova mipui bumna. Sawm pahnihna, Doctor lemchhawr hmanga mipui bumna. Sawm pathumna, Zirtirtu lemchhawr hmanga mipui bumna. Sawm palina, Mithi aikal lem la a mipui bumna. Sawm pangana, Pu Manzuala thusawi lo pui a sawi anga post sia mipui bumna. Sawm parukna, CBI luh phalna, consent hlip ni anga sawi a mipui bumna. Heng dawt muhlum te hi an hal ral tel phawt chuan kan ram chu a thianghlim sawt ngei ang ka ring. Pu Editor eng i ngaih ve dan? Bai, Duhsaka pa. Pu Editor, kan ram dinhmun hi hriatchian poh leh lungchhiat thlak a, khawvel hi la tawp mai lo pawh ni se, Zofate chhuanlawm leh tur hi a kin mai ang tih hi thil hlauhawm a ni ta. Mipui au aw han ngaihthlak lah hian insawichhiatna lam hian a luah tam zawk si. Mi an thatna lam hmuhsak duh lova an tlin lohna lai ngawt sawisak hian rah tha chhuah si lo. Haw u, he kan ram neih chhun leh a chhunga cheng Zofate hma lam thlirin lungrual i tum zawk teh ang u. Mister RD-a Aizawl. Zpm sorkar chu an han dem viau dawn thin a. An han sawifiah meuh chuan a demtute an mualpho zel rih mai. Zirlai bu kim lo te pawh mnf sawrkarin chhut tur zat an tih school tan hunah an lo chhu zo vek hman der tawh a lo ni zawk a. CBI chungchangah lah kan IAS val khan sawrkar dem zawng deuh takin ka eiru lovang tih leh eiru lo tak tak tan hlauh tur pakhat mah awm lo. Engati nge hetianga sawrkarin a zuzi zawnga thu a tih tak mai tih khan a au piap piap a nih kha. Zpm sawrkar tan hlauh tur che te pawh awm lo tak zet. CBI hian han chhui tak tak sela zawng Congress leh mnf hun lai bak chhui tur a awm lo. An cho bawk a, han chhui tak tak mawlh teh se. Mualpho tur party zawng an awm ngei ang. RK Sanga. Pu Editor, mipui au aw vul zel rawh se. Mipui au aw channel i lo siam hi chu Zoram mipui tan hian a va hlu tak em. Mnf ten heti em em a zpm an bei nasa hi chu Kristian inti te ti atan chuan a mawi lovin an ti lutuk deuh lo maw? Zawngin a ngum khak a hmu lova, a thiante ngum khak a nuihzat an tih hi an niin ka hria. Hei hi an hmu lova an hre tawh lo niin ka hre bawk. An thil tih dan mak leh dik lo tenawm leh ram tana an suh hnu dik lo tak hi kan hrilh ve teh ang. Mnf an lal hmasak khan District Headquarter eng emaw zat an pe a, hei hi tha an tih chuan an sorkar tirh khan pek tur a ni a, an sorkar term tawp dawnah an pe a, tunah an lal tan tirh a an tih theih loh bawk. Term tawp lamah engmah tihna hman nei miah lovin school eng emaw zat an upgrade leh a. Hetiang thil tenawm tak hi an tih dan thin tenawm tak a nih laiin lehkha thiam leh fingawm tak tak te mnf a an la lut hi chu an rilru a hriat hlein ka hria. Engpawh ni se kan ram zim te hi kan za hian hmangaih takin enkawl ila Mizo Kristian kan ni ang hian mi thil tih that te hi fak sak ila, a tha lo lai te pawh mawi hnai leh mi te ti phur tur zawngin i insawisel thin ang u. Mnf pawh, Congress pawh, zpm pawh ni ila, kan vai hian Mizo kan ni a, kan ram vek a ni a, insawisel dan te, infak dan te i thiam hram ang u. Bai, Lunglei pa. Khawi nge mipui au aw hlu tak mai hi kan ti hlu zual ve leh tiang? Roreltu Minister nih kha thenkhat tan chuan a lo hlawk na ngiang a nia nge? Patling phanchang pui pui pawhin hniak phawi lo lekin dawt muhlum sawi pawh an hreh lo phah thin ni khan a lang a, rem leh rem lova tuna kan eptu party ten Ministry kal lai sawisilna tur an dap peih dan han en hian a lo hlawk na ngiang a nih dawn hi tih ka ngaihtuah. Dik tak leh rim taka thawh a, eirukna tel lova thawh a nih chuan a hahthlak dawn tehlul vei nen. Tun anga fel leh tha an thaw zelin hming hliauna tel lovin term lo hmang zo ni sela, term leh ah chuan kei chu min hrethiam ula, ka lo chawl tawh ange an ti sup sup mai ang tih a hlauhawm thei mai ang tih ka hlau khawp mai. Haw u neutral nia ka member pui zpm ka vote tlinpui te u kan hotute an selna thubel chian tlak loh te te hi i ang to lo teh ang u ram ei chhiat pah a rorel an la kham lo a ni mai zawk ah ngai teh ang u inthlan leh hunah tuna eptu pawl te hi lo tling leh ta ni sela tun sorkar hmaa minister lo ni thin thawkrim inti em em thin te kha E nang chu ṭa hmasa khan i lo hah tawh em kha? Lo chawl tawh mai ta che tih ni ta mai se, party chhung buai tur zia chu. Tunah pawh ram hmangaihtu leh hmangaih dertu chu kan hriat tawh hi. I ngawihsan mai mai ang u. Rinzuala Pu Kulikawn. Pu Editor, Comedian Search 2024 khuhhawnna chu MNYF ten ni 19 July 2024 chhun khan Vanapa Hall kawtah an nei an tia mi? Kum khat chu sawi loh kum chanve an sorkar tawk a, chutiang em emin zpm hian dawt an sawi ka lo la hre ve miah lo a, an dawt sawi hal ral nan chuan a la hma deuh lo maw ka ti. An hmanhmawh lutuk hi anmahni party chhungkua intihbuaina leh intihvuivaina a chhuak ang tih ka hlauhpui khawp mai. Kei chu neutral deuha thil thlir hi ka duh dan a ni a, khitia ka tawng avang khian ka zpm e ka ti lo a nia. MNYF te hi ka lo venthawnpui ve na zawk a ni e. Zpm term hi a la rei a nia, kum hnih hnu velah an zia dik tak chu a tha zawngin emaw, chhe zawngin emaw a la lang zel dawn a, lo nghak hram hram teh u khai. Tunah chuan mi nuihzat leh deuh sawh mai mai na bak in tawng dawn lo a nia. Dawhtheihna hian thil tha zawk a thlen fo thin a nia. HT-a Zoram hmangaihtu. Pu Editor chibai le. Mnf ho chuan zpm dawt sawi an hal ral ta a, Sanghnih 18 inthlan dawna an campaign au hla dawt pasarih te kha hal ral tel se tha tur. Pakhatna. Kan sorkar chuan Aizawla traffic jam awm loh nan kawng chhawng kan siam ang. Pahnihna. Assam Rifle kan chhawn chhuak nghal ang. Pathumna. Assam nena kan ramri kan chingfel nghal ang. Palina, Ration buhfai man kan ti tlem ang. Pangana, Chini ration kan sem leh ang. Parukna, In tin cheng nuai thum kan sem vek ang. NLUP la tawh zawng zawng pawh kan pe vek ang. Pasarihna, Ei leh barah kan intohdelh vek ang tih te kha. Mahse an han sorkar a, dam lo zawng zawng tan health care sum, ACDP atangin cheng nuai hnih kan dah vek tawh. Assembly House chhung ngeia ex-Chief Minister-in a sawi te kha halral tel a va tha ve. By, Taitea Pu. Mnf ho-in dawt zania an ngaih an hal ve ringawt hi ramhlui zia dik tak a ni. Mahni lawk khan mipuiin kan ram hruai hna thawk tlak lova an ngaih avangin an paih zo hlawl a ni a. Mipuiin duh taka an thlan an rin em em. Pu Lalduma kaihhruai zpm sorkar chuan kum nga chhunga mnf ten an ti aia tam leh tha zawk mah emaw tih mai tur thla sarih chhung lekin an thawk hman mai si a, phuahchawp bawkin zpm an beih leh ta mai ni berin a lang. By, Kima. Pu Editor, mnf ho khan dawt halral programme an hman niah khan an sorkar laia an pute dawt sawi kha an hal tel ve em le? A nih loh leh a sawitute hal tel dawn ta se, an hruaitu senior, anmahni uaptu hi an nei tawh lo mai ngem le? Mnf hi chu ka ring leh thei tawh pawn ka ring lo. Midang sawiseltu ah an la tang ve ta lai a, zahna hi rap bet reng lovin zak ve rawh se. Bai rethei pa thingtlang. KS lak tak mai hian Pastor nupui hnenah i hur lutuk, i hur lutuk ti fo ta mai se. Chutiang ang deuh chu mnf dawt hal hi chu niin a lang. Mipui an nuih a za tlat. Ram ṭahpuia. E khai, a van ngaihnawm miah miah em. Aw le, khati zawng kha vawiin atana kan thlir a, kan ngaihthlak ho thei chu a lo ni leh ta a. Thu thawhtute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, thu rawn thawh zel turin thlirtu leh ngaithlatute kan insawm nawn leh e. Hun hman nuam leh vek u le.